Tun lai khove kan thlir chuan a hming mai a ring tu hi kan tam tawh hle a masawn na in min ron chim chho zel a kan nun ah thil tam tak a lo lut a chu chuan kan nun hi nasa takin min ti buai a kan ni tin nun dan hi a tha lamin emaw tha lo lamin emaw min control vek tawh ani chuwangin hetiang karah hian ring tu te hi kan din nghe a kan nunah hian lali saw hi kan en chhuah pui a ngai tak zet ani chanchin tha hian masawn na tam tak a ron thlen rualin mawh phur na pawh a ron keng tel a chuwangin ke ni ring tu te pawh hian kan rinna ah kan din nghe a pathian duh dan a kan ni tin nun kan hman chuan midang ten kan nunah Isua hmel an hmu thei dawn ani chuan engtin nge kan nunah lali saw kan en chhuah pui thei ang kan ni tin nunah lali saw kan en chhuah pui thei dan tur chu kawng tam tak a awm a amah erawh chu tunah chuan point hnih chauh lo tar lang dawn ila point khatnaah chuan kan thinlung zawng zawng a pathian hnen kan thinlung zawng zawng pathian hnena hlan ani kan ni tin nun a Isua kan en chhuah pui thei dan tur chu pawimawh ber pakhat chu kan thinlung ama hnena hlan hi ani kan tun lai khawvelah chuan thusawi ringat hian midang te rilru a hneh thei tawh lova midang te rilru hneh thei tur chuan chanchin tha pangana hi a pawimawh tawh ani chanchin tha pangana chu Bible ah a awm lova chu kan nun pathian duh dana kan hman hi ani Philippi bungkhat chang sawmhnih le pasarih ah chuan in awm dan chu chanchin tha nen loin mawi tawn phat tuh rawh se a ti a chuwangin kan awm dan chu chanchin tha nena in mawi tawn theina kan thinlung leh ngaihtuahna zawng zawng pathian hnenah kan hlan phat a ngai ani point pahnihna chuan lali saw aia kan ngaihlut thil dang kalsan a ngai ani lali saw aia kan ngaihlut thil dang kalsan a ngai ani kan ngaihlut thil kan nunah lali saw hnathawhna ti buai thei tu reng reng chu kalsan a ngai ani mi zawng zawng hi kan thinlung leh ngaihtuahna a in ang lo ang bawkin kan thil ngaihlut zawng pawh a in ang vek lo chuwangin kan nun a chanchin tha nena in mawi tawn theih nana Isua aia kan ngaihlut thil dang reng reng chu kalsan a ṭul ani a tawp berah chuan ke ni ring tu te hi sual lakah hian kan thi tak tak em khawvel thil te hi kan kalsan ve em kan nun dan te hi pum tlakin kan nung em midang hian min chiarin min thlir reng thin tih hriat a ṭha chuwangin kan tun lai khawvelah chuan thusawi chauh hi a tawk tawh lo tih kan hriat a ni tin nunah Isua nena kan hman dun thei nana Isua mawina kan en chhuah pui ve theina turin ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin hun hman nuam vek kule